Voina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga voina kan zir ho le tur chu Vanlalsailova Hringnun ti hla sakha gitara ol samten Perhdan kan zir ho le don ni hela hi din kan langa asanga G atnyama E minor a hian B minor chuan E minor F sharp minor chuan a bridge sa hian F sharp kan hmang bawk anga F sharp chu F sharp minor kan hmeta chuan kan hmena kutzung lai hianin third fret a khanin third string kan hmet anga chuan a hnuwa a key hi a bridge zo a khan a chorus ron om le a hata khan a key kan san anga chu E a kan san don ni chuan E kan lak chuan a sang a E ni anga a hniama B chuan F sharp minor hi kan hmang tel lenga C sharp minor kan hmang bawkang khang ki ho zong kan hmang anga chuan hela po hian strum dan chi khat chau kan nei lenga chu bul tanga top thlengin a kwal le ang tiang kan strum ang down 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 up ti khana down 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 up down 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 up down up a om dan a fan nei na dong tu avang chua down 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 up suang che ti khan kan strum ang down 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 up suan ka soi maya ki khat A7 kan hmang zeu bokang chuan hela po hi alhamilin karom play lenga uluk dani lo ngai thlale don nia Bedia
nun ta